Nia hei North Vanlaiphai khua hi in sang khua zet hi kan ni ve a tun dinhmunah chuan chu chu sorkar office pawh hi engemaw zat hi awm ve a chung zingah chuan kum 2019 ani chu MNF sorkar an pian hlim deuh khan MNF sorkar khanin Agriculture Department ah hian Sub Division angin West Phaileng nen khan min rawn puang a. Tichuan Agriculture Department kha restructure kha a ni ta sorkharin a rawn siam tha ta, siam rem ta a. Chutah chuan Sub Division a hma SDAO ni thin a kha Block Agriculture Officer ni se tiin an rawn siam ah khan a ramri ah pawh Block Area zel a kha han ni se an rawn ti a, chungah chuan Block Agriculture Office a te pawh kha an awm zui a, an thu zui a hetah an rawn lai phai ah khan. Chu chu kumin kum tir January ni 30 ah khan sorkar order kha rawn chhuak leh a, hemi Block Block Agriculture Office a hi Vanlaiphai atang khan hmun dangah khan an la chhuak ta a, lak chhuahna order kha a rawn chhuak ta a. Chu chu a khaw mipui te kha an lungawi lo hle mai a sorkar chungah khan hetiang a nih chuan an tia kan party hruaitu te unit leh group lam te mnf bikah leh Helai kan VC te an ni inhmukhawm khan e, hetianga sorkharin min tih chuan party kan nihna pawh hi chawlhsan mai la, VC party te pawh VC ruling VC te pawh hi chhiat mai a tiin an rel a. Tichuan chu chu sorkhar khan han kar a, an kar che zo lo a ti mai la, a sil dah erawh chu an delay ve hret hret a, engemaw sorkhar aw han hriat te beisei khan Amaherawh chu sorkar hi JAC khami denchhen khan JAC hi i ding mai ang u khawtlangah a tul a nih hi tia NGO zawng zawng te party zawng zawng te opposition lam te thlengin khang ho khan joint action committee din a chungah chuan hma kan han la chho a sorkar te pawh hun tiam kan han pe leh a March ni 17 thleng hian ngaichang leh ila. Hemi hi ti thei ngang lo a nih chuan sil lo dah tum te VC, ruling VC chhia te hi kal tlangpui tawh mai ni se tih khan committee chuan an rel a. Tichuan committee chuan an ngaichang a sorkar, sorkar lam atangin engmah thulawmawm lam hriat tur kan neih tak loh avangin VC te khan opposition ruling an nihna kha an inchhiat a. Chu chu a inchhiat duh thu a kha DLO DLO Serchhip an han theh lut a, tichuan tunah hian DLO thu a chu kan nghak mek a, an ni hi an inchhiat tluk a ni tawh a. Tichuan party unit leh group lama kan hruaitute khan bana sil dah an tum te pawh kha thawh leh ni hian Aizawl lamah kal ila, Hnamrun lamah i nei mai ang u hmiang tiin JAC committee khan an rel ta a. Tichuan hei hi party duh dan zel kha a nia. Chutiang chuan thawh leh ni hi Hnamrunah party sil dah leh banna a khan zuk nei ang a, JAC lam atang te pawhin kan inchawiawm ang a. Tichuan chumi thawh leh ni ah chuan mipuiin kan thlawp zia lantir nana total ban a kha helaiah lo neih ve ni sela tiin a rel a, chu chu tuna kan kalphung chu a ni deuh mai. A nih chu nih chu awle a bengvar thlak hle mai. Thaw leh ni ah chuan ban kha van awm lo van lai phaiah khan in lo nia in thlawp zeh entir nan emergency thil tak tak lo ban in a huan lo a huam lo tur te pawh kan ti tel tho a maw hang bak kha chu kan lo tuarpui ve dawn a ni ber mai laiah kan khawtlang nia kan khawtlang rilru hi na a tak zet a hemi thilah hian chuvang chuanin kan rilru nat zia hi kan lantir chho zel dawn a nih hi maw an hming hi sawi tur atanga unit sarih. A awm a North Vanlaiphaiah hian mnf unit hi. Aw. Chu chu group in a khai khawm a. Aw. Chu anga kan unit sarih a hruaitu OB approval a chuang chin ho kha an nihna atangin an bang anga tichuan group a mi khan ni bawk anga. Aw. Tin a sil huma te khan sil an theh lut bawk dawn a nih ber chu. Eheu, a va pui dawn ve. Awm lo e. Chu lamah chuan kan VC te pawh Independent VC khan form dawn a ni mai a. Aw. Chuan kan party hruaitu te pawh hruaitu an nihna atangin an bang tawp phawt dawn a. Aw. Chutah chuan a party te pawh hi an chhuahsan tihna te pawh kha a la ni lo thei ang tunah chuan. Chulaiah chuan amaherawhchu JAC lamah hian headquarter lam atangin emaw party hruaitu lam atangin party dang hruaitu dang te pawh inruat a awm thei a, hei erawh hi chu sorkar nen te pawh la inbiak rem thei a nia. Chungah chuan anmahni hi chu chhan hauh ve ila chunga awm thei te nih te chuan sorkar nena inbiak remna te awm theih chuan an nihna ngai an chanvo ngai te pawh hi chang leh thei se tiin committee chuan a rel a. Chutiangin khalai a kal zel dan tura kha chu hriat thiam a har an bang chhunzawm zel dawn nge nia an intuam hlawm tha leh dawn nge ni tih hei kha chu hriat thiam mai thei ni rih lo a nih chu tunah chuan. Aw, a bul berah chuan thaw leh ni chuan banna lehkha sil nen engkim mai nihna zawng zawng in hlip thla turin Aizawlah headquarter ah an kal dawn hrim hrim. Aw, chu chu tuna kan tum dan, committee na kan rel dan chu a ni. Aw, chu chu in kal tlangpui dawn hrim hrim phawt a. Kal tlangpui ang. Aw, a ni chu a ni chu. A lawmawm hle mai. Tichuanin a tawm nan han nang han thual nawn duh leh tel awm em? I khami chungchangah khan han sawi hmaih emaw thuchah. Khawtlang ang hian kan rilru anga ni ber mai a, chulaiah chuanin kan rilru nat dan kan lantir thiam ve na thil te pawh ni heng hi chulaiah chuan Mizoram mipui te emaw heng lai kan khaw thenawm ang chi te harsatna te pawh hi kan siam ang tih kan ring a, ban te kan han huaihawt kha chuan chungah chuanin a lo tuar ve tawk an awm a nih pawn Vanlai phai khawtlang mipui te min lo ngaidam tur leh min hrethiam tur khan kan han chah duh a ni. Awle, Pu Tlana hun tha tak min lo pe a, kan lawm e.